Lamṭhuam Chalngeng Bungkuana Ziaktu Tluangtea Pa Zote Pasalṭha Vanchhuma leh Pathlawi Remkunga te chuan an ṭhiante chet dan hre lem lo mah se, an chet chhiat chu an ring lem lo. Chutih laiin Pasalṭha Siamhranga te, Thangbila te ho zingah chet chu an chak viau nain, Kawnzal ho pui an ngaih tlat avangin an pui lo thei si lo. Tunah pawh hian Saitlang ho hmun hniha inthenah pawl khat zawk Kawnzal pana kal mek te lo dang turin an kal mek a ni. Hmelma ho tawk thut thei an nih rualin lam bunna remchang zawngin hmun remchangah an lo chang hlauh thei tho tih hriain hmanhmawh takin an kal zel a, Kawnzal an beih hma ngeia lo dan hman an tum dawn a ni. Chutih laiin Saitlang pasal tha te chuan ngaihdan hran deuh neiin hmalawk turin tlangval panga an tir a, chung mi panga te chu pasal tha Bilkungan a haw va. Muangchang leh fimkhur takin chawhma kal vel zet hi an lo hmalawk a. An hnungah pasal tha Mansangan rawn hoin Kawnzal lam pan chuan fimkhur takin an sawn phei zel a. Ni hnih zet ramhnuaiah kawng inzawn chawpa an kal hnu chuan an hma lawk tura an tihte chu an rawn let leh ta tlat mai. Pasal tha Vanchhuma leh Remkunga chuan an chetna tur leh an chet dan tur hriat lawk a nih loh avangin chet sual palh mai pawh an hlau hle mai. Pasal tha Vanchhuma chuan, Kan thiante nen damtlang takin kan inhmu leh em ang a. An zinga ka tel loh hi chuan ka panga thaw deuh tlat zel hian ka hria, a han ti a. Remkunga chuan, Kan lo inzui rei tawh a, kan duhdan leh chet vel dan kan inhre chiang tawh bawk nen, midang fel tak tak han chetpui pawh hian kan thiante tluka thlamuanpui hi ka nei thei thin lo. Tun tum kan rammu chu Kawnzal ho khum zakin i han che teh ang, a ti a. Kawnzal val upa Thialpuma chuan hma hruaiin Rumvunga leh Aikhaman an zui a, an buan chak pa Thura pawh an zingah a tel ve a. Chutih laiin anmahni hmu pha rengin Lamṭhuam tlangval sawm vel zet chu Pasalṭha Vanchhuma leh Remkunga hovin an kal ve a. A tu ve ve lam mah inphatsan lova inpui tawn turin an inmitmei tawn reng a ni. Sitlang ho aiin Kawnzal ho chu kawm nuam an ti hrim hrim a. Chutih laiin an val upa Thialpuma a lo fel ve bawk nen, an zinga tel chu eng emaw chang chuan nuam an ti ve hle a ni. Hmun pakhat Tui awmnaah an chawlh laiin Kawnzal tlangval pakhat inthiar tura kal chu thawm dim lo taka rawn tlan let thla buan buanin ral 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 tia avin an awmkhawmna lam chu a rawn pan ta mai. Kawnzal lamin chi ai taka ṭan hmun siam an tum mek lai chuan silai a rawn ri ta ṭhuai ṭhuai mai le. Tlangval ṭhenkhat chu an tlu thlawrh thlawrh ta mai a, chutah Kawnzal lam silai pawh a puak zui ve nghal zat a. Valupa leh pasal tha te chuan an tawmna ah an awm reng chuan an him rei dawn lo tih hria in muangchangin ṭan hmun siam rem pah in an tawlh zel a, Saitlang ho chuan an pawmchilh ngam mai bik lo. Ve pah ah phil zeuh zeuh a, an tlem deuh tawh hnua pawmchilh an tum chauh a ni. Pasal tha Vanchhuma te erawh chu ral an hnai tih an hriat khan ral chu chhim lam atanga rawn kal an nih avangin hmar lamah an tawlhsawn nghal a. Mahse an lo hual hman a ni chek ang chu. An pasal tha leh hruaitu ber Vanchhuma chu an rawn kap fuh ta tlat mai. Lamthuam tlangval sawm vel zet thinrim chu an han che ve tak tak a leh thawm an dim thiamin an thal thlah an hlah duh bawk si lo. Lehlam pawl rawn chetna pawh chu an phin darh rang ngei mai. Pasal tha Vanchhuma chuan Naute u, zam reng reng suh u. Lamthuam chal ngeng kan ni ngai e. Kei zawng lungmuangin helaiah hian ka lo awm ang e. Ka hliam hian min khawih hlek chauh a ni. Nu ka hlat teh a nia. Pathlawi Remkunga ho khan pakhat mah zuah lovin phin darh vek ang che u, a ti a. Thisen a hloh hnem bawk a, a dang var pap tawh mai. A naka silai muluhna chu a hnungah a lo tlang hi a lo ni a. Mi pakhat hnutchhiahin Remkunga ho chuan thawm nei lovin an hma lam chu an nawr leh ta zel a. An hmelma te chu 20 vel zet a tirah kha chuan an ni a. An nawrna lam chu an hnung lam a nih avangin awlsam taka tuk tlawm mai theih an inring viau kha a ni a. An rin aiin de an lo khir daih mai. Lamṭhuam tlangval awmna zawn kher an su dawn tih chu hria se, a tirah khan an phur viau kher lo maithei a ni. Tunah chuan sawm pawh an tling tawh lo. An tling tawh lo mai pawh a ni lo. An ram hriat ngai loah an hnung tawlh mek a ni. An hmelma te lah chu an silai a puah chiahin an awmna an hre thei a. Thlarau ang maiin thawm nei lovin an inlar thut zel bawk si. Lamṭhuam tlangval te nawrna lamah chuan panga vel chauh an dam ta. Remkunga te lah chuan an nawr tawm zel si. An thiante pawh an hmuh phakah an awm tawh lo. Saitlang pasaltha panga te chu kal darh ngam tawh lovin lungpui sechal tiat vel tur hi an phen a, an hnung lamah thing uipum tiat vel tur pahnih a lo awm bawk nen an ṭanhmun chu a ṭha ang reng phian mai. Lamṭhuam lam chu pahnihin an kalsan tak avangin pakuain an nawr a, an zinga pakhatin lungpui bula thil che zeuh a hmuh chu a han kap thawr mai a, a rawn chhang let zui zat a. Remkunga chuan an tawmna awm chu hrethiamin a hote zinga pahnih chu hruaiin midang ho hnenah chuan, Tihian a khat tawkin lo kap ula, chhak deuh atang khian kan hel ang a, an hnung lam atangin kan han luh chhuah ang e, a ti a. Tichuan chhak deuh atangin an hel ta a, an thlang deuhah chuan kawn zal lam chu an tawlh zel avangin Saitlang ho chuan an nawr thla ve zel a. An silai rikna pawh a hla sawt khawp mai. Remkunga te pathum chuan Saitlang pasaltha panga te an hual tawmna hnung lam chu an thleng tawh a, kawrte an kan avangin an inkarah kawrte a awm a ni. Pakhatin an hnung lam mual pawngah chuan changin, pahnihin kawrteah an chhak leh thlang atangin an hual dawn a ni. An tawmna chu kawrte kam awih thingin a hliahna, an hmaah lungpui awm bawk a ni a, a remin a tan rei theih hle dawn a ni. An thiante chuan an lo kap deuh reng a, Remkunga chu chung mi pangate hnungah chuan thingzung thlar phenin a tawm tawh a, A thiante inpeih hun chu a nghak mek a ni. Tichuan, silai kau sa a tawm reng lai chuan kawrte chhung chhak lam atang chuan silai a rawn puak ta. An zinga pakhat chu a hlawm ta nawk mai. Chu veleh midang pali te chuan chhak lam hawiin thing an phen a. Chu tak chu Remkung atan chuan kah nuam tak an ni leh a. Pakhat chu a han thal ve nghal zat a, pathum chi an ni ta. An chhak leh hnung lamah mi an awm tih an hriat chuan thlang lam hnung chhawnin ṭan hmun an la siam ta fo mai. Thlang lam kawrte aṭang chuan silai a rawn rik leh takah chuan pakhat chu a tlu leh ta thlawrh mai. Pahnih chauh an ni ta. Pakhat chu thinrim takin kawrteah chuan a chem humin a zuang thla ta. Min tam hneh vangin min chimih pawh a ni thei. Mahse, chem tum hum ngam in awm chuan ka hmaah hian rawn ding rawh u. Pakhat khatin ka lo dah tha ang che u, tiin a inhrosa a. A thlang lam atang chuan kai chhoh mai a harsa a. Chhak lama Remkunga te thian Hualliana chuan chu pa inhrosa a hmuh chuan a silai chu dah thain, Keimah Hualliana, lamthuam val ka ni ngai e. Ka hma a ding tumah ka ti thlawn ngai lo. I duang chuan inbei ang hmiang, a ti a. Kawr chhung chep zetah chuan an inpan ta hriau hriau mai le. A chep bawk a, an inveh rei lo. Hualliana'n a zuk bawh chu lei a lo nem deuh bawk nen a tawlh titih a, Chumi rual chuan a chem chu a vai chhuak tho va, a hmelma pa chuan a chem a lo indangin a nakah chuan a lo hliam hman hlauh mai. Mahse, Hualliana pawh a awm mai mai bik lo. Dinhnge leh pa chuan a hmelma pa kawng zawnah chuan vaiin a hliam ve hman tho. A puan venin chhan deuh lo phei se chuan na tak tur hi a ni zawk a, A hmelma pa chuan a van neihzia a hre kher awm lo ve. Huallian a nak hliam chu a thi duh kher mai. A khingpui pa erawh a puan a thisen val kalh tih mai loh chu a hliam hnu hma a lang lem lo. Chutih laiin a hliam chuan a tuan a tifum viau lawi si. A koki a sat thla dawn emaw tih tur khawp a nain chem chu a rawn vai ri fua mai a. Hualliana chuan lo bumin A kut lak let leh hma deuhin ril uai pur khawpin a dulah chuan a lo sah sak a. A hmelma pa chu a ṭhing ṭhi rawp a. A tlu tur chu a chhip samah ṭhamin Hualliana chuan a nghawng chu fik hmawkin a lu chu a la ta a. Chutih lai chuan thingkung pahnih karah chuan Saitlang pasalṭha pakhat chu a lo ding ve reng a. Hualliana leh an nau inbei chu a thlir ve reng a. Silai a han kah dawt mai chu a chak kher mai. Mahse, lamṭhuam lam chuan an lo hual betin silaiin an lo tin fur tawh a ni. A hmelah erawh zam hmel hmuh tur a awm lo va, a mitmeng chu huatna hlir hian a khat a, a insum zo lo chu a tawng chhuak ta nge nge a. Zah taka Remkunga an bia chu hmuhin A chem a rem kunga chu kawkin, Nang kha, an hotu i nih ngei ka ring a, i ngam a nih chuan i hote hmaah hian min rawn bei ta che. In hotu pa kha ka kah thluk a nih kha. Pasaltha vawm kai a, Saitlang pasaltha hi min rawn hmachhawn rawh le. Hotu ber atang hian kei chuan ka thian fai thin, tiin Pathlawi Remkunga chu a melh ran mai a. Remkunga chuan chu pa chu a vau pung nat danah chuan a beih chak zawng tak a ni ngei a niang. Kawrte chu rawn kan tha mai lovin a zuanin a rawn zuan khum a, a che velah chuan eng helh a nei lovin eng huah mah a ngai lo tih a lang reng mai. Tichuan Vawmkaia nen chuan an inve leh ta a. Vawmkaia chuan a tam thei ang tlukpui a tum a ni. Chutih laiin a khingpui hi lamṭhuam pasal tha a lo ni ve tlat bawk si. An han inve vel chu an inangin an che vel pawh hmuhnawm tak a ni. An chem chu inkhak ri rawiin Remkunga chuan a banah a hliam zui a. Chutih pah chuan Aite chhinna chauh a nih kha a han ti khum a. Vawmkaia chu a meng dur khuih khuih mai le. Chutah an inbawh leh chu Remkunga chuan a dar lehlamah hliam tumin a han sat a. Vawmkaia chuan a chem hnung a lo dangin chutih pah chuan Remkunga nakah chuan a lo tai kak ve hlaih mai. Chutia a han hliam ve takah chuan a phur thar hle mai. Nui deuh thu chungin, I beih tlak dawn e, tang deuh teh aw naua, a han ti a. Ani lah a nui suk duh chauh a. An inbawh leh chiah chu Remkunga chu tawlh deuhin chu chu a hlau tawlh sawn emaw tiin Vawmkaia chuan a va bawh zui zat a, a ti sual ta. Remkunga chuan a rawn bawhtu chem vai a tawlh sawn san chu a rawn bawh leh rualin a lo tlawh vak mai a. A ser leh dul inkar ruh takah chuan a ri chawrh mai. Chu zet zawng a na bawk aniang. A kun nguih mai a, A thaw a hip kawk kawk mai. Chu tak chu Remkunga chuan a chem tlum hmawkin a lu ah chuan a han sat mai chu tho leh tur a awm ta lo. An raltha te silai, chem leh fei te chu khawmin Pasaltha Vanchhuma te awmna lam chu an pan a. Ani chu lo thu mu in dang lapa an kalsan kha rin ai takin a lo tha a. Thu mu chungin vaibel a lo pak talh talh a. An thiante kim taka an lo let leh chuan chakna thar a pe a ni ngei ang, a hmel pawh hmuh a nuam kher mai. An thlang lamah chuan inbeihna a la vang lai viau mai. An thlang lam pan tura an insiam mek lai chuan, In inhliam em ni? In tha em? tih ri an hria a, an hawi phawk hle mai. Thenkhat chuan an silai an lo chuh hman a. Chutih lai chuan Thangtawia leh Sihtlang pasaltha Tawnzauva leh Chhingkima te chu an rawn lang a. Mi 30 dawn hian an rawn zui a, an hliam leh an chet dan avangin midang thawm pawh an lo ngaihsak lo va ni. Remkunga chuan, In zo fel thei em ni? In va lo lang hma thei zawk ve? tiin Thangtawia chu a lo zawt a. Thangtawia chuan, Kan inthen deuh chauh kha, a tuk chawhma lamah kan chang chhuak zui nghal mai a, rei beih tham ni hek lo. Tlem azawng chu kan inchan ve tho va. Um zui ngai an awm a, kan um zui zawk a. Chuti ni lo se kan lo lang vat zawk tur hi a ni a. Kan hmeh mit hnuah kan rawn kal nghal a ni. In hmelmah te hi kawngah muang lo chu ni se kan rawn nang dawn lo a nih hi. Tunah chuan kan inpeih zan tawh e. Eheu, kan pasal tha ni maw hliam chu. Engtin nge remruat ila tha ang? Tiin a zawt zui nghal zat a. Remkunga chuan, Helai atanga khaw hnai ber chu kawn zal a ni mai a. Chu lamah chuan mi eng emaw zatin va haw pui se, midang chuan kan thiante zu pui ila, khaw thim hmaa kan chet loh chuan thil a buaithlak vek ang, a ti a. Kawn zal tlangval hmuh mai tur an awm lo avangin Sitlang tlangval thenkhat leh Lamṭhuam tlangval thenkhat Hualliana hovin pasalṭha chu kawn zal lam an panpui ta a. An thlang lamah chuan silai ri a chat lak lo reng reng tih tur hi a ni a, fimkhur takin chu lam chu an pan ta a. Kawnzal pasaltha Aikima leh Pathura te chuan an hmelma te chet dan chu enfiah tumin an hel a. Chutih laiin Val upa Thialpuma leh. Rumvunga chuan an hote chu kap uar sauh sauh turin an lo fuih a. Chutih laiin Sai tlang Val Upa leh Pasaltha Bilkunga leh Mansanga te chuan an hote chu fuih phurin a tuk thlenga an inbei a nih chuan a tukah chuan pawmchilh an duh tawh a. An kahhlum nual tawh avangin Kawnzal lam chu a tuk lamah chuan an tlawm mai an ring tawh a ni. Chutih laiin an hnung lam atanga bei tura an tirh Pasaltha Vawmkaia leh a hote reh rei lutuk chu a ngaih a tha chiah tawh lo va. Ram pilril zawkah kalin an hnung lama beih leh zai an rel a ni te a ring rum rum tawh a ni. Bilkunga chuan, Pasaltha, kan thianpa Vawmkaia hi a reh rei ta riau mai. Zanin kan nawr leh chuan naktukah chuan kan pawmchilh ngam tawh turah ka ngai a. Mahse, anni hi an reh ta vang vang mai si a. An ngam lo ti dawn ila. Thlang lamah hmelma an tawlh vek bawk si a. Ngaihdan hran neiin khuate hi an lo va hal a nih te ka ring rum rum mai, a ti a. A sawi zawng chuan a ngaih chu a tha chiah lo tih a lang thei. Mansanga chuan, Eng pawh ni se, he lamah rawn kal hmasak awm hi a ni a, chhiat an tawk zawk te hi a nih ka ring rum rum mai, a ti a. Chu chiah chu Bilkunga ngaihdan leh a sawi ngam lo a ni a. Chutia Pasaltha Mansanga'n a rawn tih leh takah chuan a ngaih a tha lo deuh deuh va. Bilkunga chuan, Haw teh, kan naute ṭan hmun i en fel teh ang. Zan lama kan chet dan tur pawh kan rel a ngai ang, a ti a. An kianga an naute ṭan hmun siam chu an awmna lo awm tlat tura an hrilh hnu chuan fimkhur takin an kalsawn ta a. Pathura chuan an inbeihna hmun chu kual taka helin an hmelmate ṭan hmun chu a zuk en a. Thingbul phena bawk far mai mi eng emaw zat awm chu a han thlir a, pakhat chu kah tuma a tin laiin a thil hmuh chuan a ti phu zawk mai. Lamṭhuam tlangval naupangte Thangtawia an tih kha a ni tih a diarkhim dan atang chuan a hre thei a. Chu chuan thawm nei miah lo leh ral ho hriat miah lovin a pan hnai ṭhem ṭhem a, a fal deuh a awm kah a tum tak chu bawhin kar lovah a hrawk hrui a chhat reng mai. Chutih lai chuan midang pawh rawn lang ṭuam ṭuamin an hmelma te chu an rawn bei a. Ani pawhin tih thei a nei tih hriain au lung lung chungin a zuk pawh ve ta a. Lamṭhuam tan chuan kawnzal buan chak hi hai chi a ni lo. An inpawmchilh chu a ni ta mai a. Pathura ruala kal ve a ṭhianpa chu hmanhmawh taka kirin an boruak chu a zuk hrilh a. Chu veleh kawnzal val upa Thialpuma chuan Rumvunga leh Aikhama chu koin an boruak chu hrilhin bawhzai an rel ve ta a. Saitlang Pasaltha, Bilkunga leh Mansanga te beisei loh thil a lo thleng ta tlat mai. An hriat chhuah meuh chuan a hnudal eng emaw zat chu che tur an lo awm tawh lo. Chutah hnunglam nawr tura ṭan an lak ve meuh chuan an hma lama awm kawnzal ho chuan an rawn bawhchilh ta. Chuti teh thutah an rawn chet chu ring hek lo. Mahse, an rawn che thut bawk si. An inring hman ngang lo a ni. Ṭan hmun pawh an siam rem hman lo. An theih tawk chuan an lo ṭang ve bawk a, mahse an tlu zawih zawih mai a. Hnunglam leh hma lama rem hre taka an rawn bei avangin hnehtu an ni dawn lo tih hriain Chulai hmunah chuan a zal ve ngeiin a inring tawh a ni. Bilkunga chu a inngaihtuah nasa hle mai. A hote chu zam mah suh se, an chan a tha dawn lo tih a chiang reng tawh mai si. Pakhat a kah thluk hnu chuan silai zen thunna hun a awm tawh lo. A chempui chu a phawrh a, hma lamah chuan a zuang phei ta a. Pathura chuan a thahrui neih chu huaisenna a thuam a ni tih a hre kher lovang. Mahse, Lamṭhuam ho remhriatna chuan huaisenna pein, au chunga kawnzal hoin an rawn bawh rual chuan a sat phei bawrh bawrh ta mai le. Thangtawia pawhin Pa Thura kawnzal inbuan chak chezia chu lo hmu vein, hmelmah ni lova an lam ṭang a ni chu a lawm hle in a hria a. Thangtawia leh Remkunga hma chu a kaw duak duak tih chu Valupa Thialpuma chuan a lo hmu reng a. An tlangval chhuan vawr siam hranga kha a rilru ah a rawn lut zawk a. Heng ho hian an tluk lo tih chu a hriat sa a ni a. Amah chauh pawh kha beihtham fe a nih ngei a ring a ni. Anmahni pui tura an rawn thawk chhuak thei te chu a lawmah a tla a. Tunah pa thura phur taka a han chet theihna chhan pawh hi. Anmahni hruaina vang a nih a ring nghet tlat a ni. Saitlang pasaltha Bilhkunga chuan anmahni lam rawn pan a, an naute rawn kal pah hmiah hmiahtu palianpui mai chu lo dan vat a ngai tih hriain a zuang phei thuai a. Chu pa chuan kal pah leh mai tumin a han sat bur mai a, a chema a lo indang chung pawhin a pai nawk thei hial mai. Pathura chuan a hma rawn zuang chhuak Saitlang pasaltha chu midang ang a ni lo tih hriain a lamah chuan a inher vat a, Bilkunga pawn lo insiam remin a lo hmachhawn ve nghal at mai. Chutih laiin Saitlang pasaltha chhuan vawr ve pakhat Mansanga leh Thangtawia pawh an lo inthlur bing ve rap rap bawk a. Mansanga chuan a hma a tleirawl chhuak awr chauh chu tham lo taka han tukzal mai a tum laiin a rin ang a ni tlat lo. A ṭuan a rang em em a, a chakin a lo inveng hman zel bawk si. Chutih laiin a hote chu an tlu zawih zawih mai bawk si nen, hnunglam leh hma lamah an rin loh deuhin ruang chaicheh an rawn thlak hnan bawk nen, chu tak chu an tuar lo a ni. Bilkunga leh Pathura chu inring tak chungin an inpan leh rap a, han inve khawmawi a awm tawh lo, an insat bawrh bawrh tawh mai a. An taksa erawh an la veng him thei ve ve a, an chema an indang chu a ri bawl bawl mai a, chutah Pathura vanneihna a lang ta, an inbawh leh chu thing a pal palh tlat mai. A tlu tur han pai nawk chu Bilkunga chuan a theih tawpin a han sat zui a, Pathura chu thing ui pum tiat vel chuan a lo phen hlauh chu niin, thing chuan lo dang lo chu ni se a hun a tawp nghal ngei ang le. Chuti chung chuan a nak hnung lam chu a hliam hman tho a ni. A rawn ding chhuak leh chu a meng sen phut tawh mai. A thinrim chuan khua a hmu lo mai ang tih hlauhawm tak a ni. An inbawh leh mai dawn emaw tih laiin Pathura chuan a bawh mai duh ta hauh lo mai. A dinna ah chuan lo nghakin A chema a rawn sahna kut ngei mai chu a lo sat per lawp mai le. Chumi pah chuan a chakna tih lan tum ang hrimin a han vai let leh pawp mai a. Bilkunga khabe chu a bal chiang kher mai. Pathura chuan a la duh tawk lo. A khingpui pa tluk tawh hnu chuan a nghawng chu fik hmawkin a lu chu a la zui ta nghal a. Thangtawia te pawh invehin an inbawh leh rawp rawp thin a, an hat inthen leh meuh chuan an pahnih hnihin an lo inhliam leh hman reng thin. Mahse, inhliamna te erawh an harsat dun hle mai. Thangtawia chuan zuan pahin chhip thlak a han tum a, chu chu lo hrethiamin Mansanga chuan a lo bum a. Thangtawia chuan chutia a lo bum chu a han tlawh zui zat a, Ani chuan a malpuiah thuk takin a lo hliam hman a, mahse a tlawh fuh tho avangin a pe tek nawk a. A din that leh hmain a darah thuk zetin a hliam hman a ni. Thangtawi atan pawh han pen vel chu a sak ta ṭalh mai. Mahse a khingpui pa chu a chet hleih theih loh avangin inpe mai turin a han ti a, inpek mai a tum bik awkawng lo. Che fuh thei a la ni tlat. Thangtawia pawh a pen a sak tih a hmu ve reng. Chutah an han inbawh leh chu Mansanga chem vai a zawi ta tlat mai. A rin ang rengin a vai thei lo. Thangtawia lah chem vaiah bahlahna a nei tawh si lo va, a indang hman ta ngang lo va ni. Thangtawia chuan a naka a sah hnu chuan mihring na tuara indam tir reng chu thain a hre lo va. A nghawng chu sat chhum hmawkin a lu chu a lir hlawl mai a ni. Bai saih saih chung leh lu khai chungin pa thura te awmkhawmna lam chu a pan phei ta a. 20 vel zet an man a, sawm chuang zet an tlan chhuakin an hria. Chutih laiin silai fung 30 vel zet an man a, hliam chu an man zat zet an awm a, an mi man te hnenah chuan Val Upa Thialpuma chuan tihian In duham avangin nunna tam tak kan hlo a, karah thuchhia engmah a awm hmain in lal duhamna avangin thisen tam tak a luang ta. Tunge rul thei ang le? Nangni ho hi salah man vek che u ila, in thian hliam te hi thi mai tura kalsan an ngai dawn a ni. Keini pawh kan hliam te leh thi te hi kan buaipui tawk an tling a, chuvangin salah kan man rih lovang che u. Chutih rualin enkawl zel cheu erawh kan bat a ni lo. Min tihbuai man leh kan mite nunna inlak man hi in ralthuam kan man sak cheu hian a rul seng dawn hauh lo va. Tuna silai fung 30 vel kan man hi rawn beisei tawh suang cheu. Chempui pathum leh fei pakhat kan hnutchhiah ang che u. Chu chuan dam khawchhuah in lo tum ve dawn nia. Kan lam hawi a hriam in lek leh a nih chuan nungdamin kan zuah tawh lo vang che u, a ti a. Khua thim ruai tawh avangin hliam leh mitthi te chu an buaipui sawk sawk a. Zan thim hnuaiah tih theih a tam vak tawh lo avangin buk sualin chulai thisen thang huam karah chuan riah hmun an rem ta a. A tam zawk chuan a tuk zingah Siamhranga te liamna lam chu an pan a, hliam te chu kawnzal lam panpuiin mitthi te chu hmun khatah dah khawmin lung leh leiin an chhilh a. Thangtawia leh Pathura te pawh an hliam ve deuh avangin kawnzawl lama kal tura tih an ni. Mahse, an hliam chu na an tih loh thu sawiin Lamthuam pasaltha te kalna lamah chuan an kal ta zawk a. An kalna a rei deuh tawh avangin Lamthuam ho kalna chu a ṭhing deuh ṭhap tawh a. Pui an ngaih erawh an ring lo tlangpui. Heng lai velah anmahni han ter pha tur an awmin an hre lo va, chutih rualin che sual palh thei phei chu an ni. Siamhranga te kal ta kha ral an hnaih avangin fimkhur leh thawm dim takin an kal zel a. Tualsing nen an inkar lui an pawh hma deuhin ṭan hmun an siam a, chulai hmunah chuan Hualngo ho chu an lo chang a ni. Hualngo ho lah Huaisen leh luhlul a sawi an ni a, an tih tawh lam vek vek chu tlawm mai lova bei chi an ni. Tun tumah pawh hian Saitlang lam chuan Lamthuam khua hi an huphurh deuh avangin Hualngo ho hi an pa pek vek mai a. Khawte, Kawnzal leh Sihtlang hi an thlang reng a ni. Mahse, an beisei angin thil a kal lova, a chanchhe zawkah an tang ta hil reng a. Hetih lai hian Hualngo ho chuan hmingchherna atan lamthuam pan chu an duh zawk tlat thung a ni. An lal suan Beva hnenah Saitlang lal Mangthanga chuan a pasal tha Tlanlova leh Zaliana tirin an khua Ngalsiah ngei an tanpuina a rawn dil a. An lal suan Beva chuan lo rem tiin remna saui pawh a tanpui nghe nghe kha a ni a. Khaw hausa leh pasal tha ngah leh hmingthang awmna lam thuam chu an duh ang ngeiin an kutah a hlan bawk a. An tum dan taka an ti thei a nih chuan lam thuam tih a sawi leh tur a awm tawh kher lo vang. Tunah pawh hian Saitlang lal Mangthanga mitirh an pasal tha te pahnih Tlanlova leh Zaliana pawhin an kalpui reng a, anni lakah hian ngaihdan chhia puta tulin an hre lo va. Pasal tha Chentuala leh Chawngmura te chuan phur takin Lamthuam lam chu an hote ral do thei za lai hruaiin an pan mek a ni. Karah zan nga lai an thang ta, tunah chuan Lamthuam pawh an hlat lutukin an hre tawh lo. Hemi tuk hian chawhma zet an kal leh chuan luipui thlenna tur tlang dung chu an thleng tawh ngei ang le. Siamhranga chuan an tlai mai a ring rum rum tawh a ni. Hualngo ho chuan kawng dang zawhin an khua chu an lo ram mai ang tih a hlau tak zet a. Khaw nghak turin mi rinawm tak tak awm ve bawk mah se, rammua chhuak an tam avangin Hualngo za zet lo dang tur chuan an tam tawkin a hre lo va. Chuvangin khua an luh hma ngeia kal khalh a lo dan chu a duhthusam a ni. Valupa Keiphawka chuan, Helai tlangdung vel hi han fang thuak thuak la, hnu hma i hmuh loh chuan kan kal khalh tihna a ni ang a, hnu hma i hmuh erawh chuan kan tlai tawh tihna a ni ang a, khua kan pan vat dawn nia, a ti a. Siamhranga chuan engmah sawi tawh lovin a thiante hnenah chuan a iptepui chu hlanin a silai leh fei chu kengin chulai tlangdung chu thawm dim tak chungin a fang kual vel a. Lui lam panna hnu hma awm reng reng a hmuh lo vangin Hualngo ho lo kalna tur lam nia a rin lam chu a pan ta a. Muam da zet a kal hnu pawh chuan thawm engmah a la hre lo. Vaibel bengkhat zuk chhung awm vel a kal leh hnu chuan Mihring thawm ni awm tak a hre ta. Zawi tein a han bih thla dek dek a. Chulai ni kang tlang pang. Hmun rem laiah chuan mi za vel zet hi an lo thu ngawi hmuk mai a. An zinga mi pakhat an val upa ni awm tak hian thu a lo sawi a. Midang chuan an lo chhang zeuh zeuh chauh a. Heta thu lo sawitu hi an val upa Chawngmura a ni. Chu veleh Siamhranga chu hmanhmawh takin a thiante hnen lam chu a pan ta a. A hmel an lo hmuh chuan thil hriat a nei a ni tih Pasalṭha Thangbila leh Valupa Keiphawka chuan an lo hrethiam mai a. Chutih laiin Pasalṭha Darluta chuan an silai te chu a lo en dik mek thung a. Valupa Keiphawka chuan, Khual chhe thleng ang hri mai rawn chet tak vut vut ni, tiin a lo zawt a. Siamhranga chuan a thil tawn chu sawiin, An lo thleng harin ka ring lo, i inpeih thuai ang u, a ti a. Tichuan fimkhur leh thawm dim tak chungin tlang dungah chuan an lo inzar pharh ta a. Hualngo lam pawh inring takin hma an rawn sawn phei ve zel a. Khua a hlat lutuk tawh lo avangin meizuk leh thil rim awm thei lakah an fimkhurin an hma lawkah luipui chu Thangtawia ten Khamkawia diar an chharna hmun kha a ni. Boruak chu reh ruih mah se a rukin a tang em em thung a. Thenkhat tan chuan tho leh tawh lo tura an zalna hmun tur a ni ngei ang le. Hualngo val upa Chawngmura leh Pasaltha Chentuala chuan hma hruaiin Zaliana leh Tlanlova chuan an zui a, Pasaltha dangte chuan an hnungah zuiin fimkhur leh thawm dim tak chuan tlangdung chu an lawn chhuak tan ta a. A inzui zawnga mual rawn tan tlang tum an nih laiin Siamhranga te chu mual dungah an inzar pharh thung a, an rawn inlan dan leh an lo chan dan chu a inhmu lo hle in a lang. Hualngo lam pawh thawm dim takin an pasal tha leh val upa hnung zuiin an rawn kal a, chutih lai chuan an chhak deuh atangin aw thian ri an hria a, chu lam hawi chuan silai an tin zui zat a. An tin lohna an thlang deuh atang chuan thin duh loh chuan in ralthuam kha dah ula, kalsawn nghal rawh u. Ka thu a ngaihnawm lo anih chuan kan that vek dawn che u. Kan hual vek tawh cheu ania, a rawn ti a. Aw thenna leh tawng rawn chhuahna chu hmun hran a nih avangin Hualngo val upa Chawngmura chuan chhak leh thlang atangin an lo chang a nih a ring a. A kianga awm Chentuala hnenah chuan Kan biak buai chhungin kan naute hi hnung lamah i lo tawlh kir pui ang a, min changtute awm dan hriat chian i lo tum dawn nia. An rawn kah chuan chhak leh thlanga awmte hi kah zui ve nghal tur an ni ang, a ti a. Chhunzawm leh zel tur.